He kum 2025 hi Pathian rin ngamna nen, Pathian ring chungin uluk deuhin he kan hun hi Pathian na in nghat tlat chungin kum 2025 hi i hmang theuh ang u tih hi zaninah hian a point pakhatnaah chuan ka duh a. Nichina kan han chhiar tak Joshua kung thum kan chhiarah khan Joshua'n Mosia hnen atanga mawhphurhna a han lak chiah khan an riahna hmun Shittim atangin Jordan lui kai tur an ni a. Chumi Jordan lui an kan hma chuan kha Jordan lui kamah khan zan thum an riak a ni tih kan Bible chhiarah khan a hma lam deuh hlekah khan kan hria a, kan chhiar thei a. Kha Jordan lui a ka tih lai khan helai a kan chhiar chuan a kuang a khat pat a liam a ni a ti a ni. Kha Jordan lui kuang liam khami dai kai tur khan Israel fate khan eng angin nge an kal kai tih kha Pathian rin ngamna tel lo chuan kha Jordan lui kha a kal kai theih lo a ni tih helai kan chhiar atang khan a hriat theih a ni. Mosia hunah chuan Pathianin Israel fate kha chu a thil tih sa, thil awm sa atangin Israel fate kha an kal a. Israel fate kha Mosia khan a hruai a, thlalerah khan Pathian thil tih theihna rinchhan leh a hruaitu Mosia thil tih theihna avangin thlalerah khan thui tak an kal a ni tih kan hria. Thlalerah khan Pathian tihsain vahmim leh mana in Israel fate kha an chawm a. Tin, tuipui sen an kan dawn khan Pathianin a chhiahhlawh Mosia hnena thil tih theihna a pek hmangin kha tuipui sen kha an kan thei a ni tih kan hre bawk a ni. Joshua hun erawh chuan rin ngamna nena an kal kha a lo ngai ta a. Chutah chuan kan chhiar chuan Levia chite leh puithiam ten thuthlung bawm an zawn a, Jordan luiah An ke an nghah chiah khan kha Jordan lui kha a inthen anga chutah chuan Israel fate kha an kal dawn a ni tih kan hmu a. Khatah khan rin ngamna nen a an kal kha a ngai dawn ta. Keini ni tai la entir nan Khung chite lui te khu a kuang liamin khat pur pur ta sela e kan hotute hian Kan hruaituten kal hmasanga e tah chuan lui an dai ve leh kal kai ve tur mipuiin ti ta se kan ring ve ngam angim tih te kha ka ngaihtuah a ni. Mahse, Israel fate erawh chuan Pathian an hruaituin a ti tura a tih kha chu Rin ngamna nen huaisen takin an kal a, Jordan lui kha an kal kai a ni. Chutiang bawk chuan keini ringtute pawh hi tun hunah hian Lal Isua Krista rin ngamna nen kum 2025 hi bul tan a, enge kan chungah lo thleng dawn, harsatna pawh a lo thleng mai thei. Hlimna leh lawmna pawh a lo thleng mai thei. Chutah pawh chuan Pathian rin ngamna nena kan kal chuan Lalpan kan kawng min buatsaihah chuan hlim tak leh thlamuang takin kan kal thei dawn a ni tih kha kan hriat chian a. Chumi rinchhan chuan Pathian rinchhana huaisen taka kan kal kai a pawimawh, kan kal a pawimawh. He 2025 hi Pathian rin ngamna nen huaisen taka kan chunga thil lo thleng tur A tha lam a ni emaw, eh a chhe lam pawh a lo thleng thei. Chungah pawh chuan Lalpan kan tan, ka tan thil ropui tak min tihsak dawn a ni tih hria a, tih ring chunga he kum 2025 hi hmang turin Kohhran hote Lal Isua hmingin eh ka han sawm tak meuh meuh cheu. Mahse, hemi kawng kan kalna turah erawh chuan kan fimkhur a ngai a ni. Helaiah pawh kan chhiar kha Kha e Jordan lui an kan dawn khan an kan hma khan e thuchah ropui tak a fuih nasa em em a, in fimkhur tur a ni, e fimkhur taka kal tur a ni tih kha Joshua khan Israel fate kha e a zirtir a ni. Chutiang a nih loh chuan i an kalna tur kawng kha an hmu thei dawn lo, an hre thei dawn lo a ni tih pawh e helaiah kan chhiar kha e kan hriat kha. Chuvangin keini pawh vawinia hian tun 2025 kan hman chhohna turah hian Lal Isua en chunga kan kal a pawimawh a, mahse kan kalna tur kawng erawh hi chu kan en chian a pawimawh a ni. Kan kalna tur kan hriat chian loh chuan kan hmaah hian nunna leh thihna a awm a ni tih kan hriat reng a pawimawh.